le tuna class 3 hawina kan represent tu hi ko chak mi fing ten no se chi bayam buk dan ani a tin lal heroda lalaya judai ma Bethlehem khwa iswa lo pianin RC moi danglam takle eng takalo lama chu ko chak mi fing ten an huwa si chu moi an ti na danglam an ti em a an soi hoa lal thar lo piak tur chin chhia na ti an hria a lal thar chu chi bai buk turin an kala lal thar lo piak chu lal heroda lal ina a pian an rin awangin lal heroda in lampanin an kala lal heroda chu lal ina nuam ti takin a chhia lo te le a sipai te ne nan oma chu ti lai chuan sipai pathum an lo lu ta sipai pakhat chuan kho chak mi fing ten lal heroda an hu du thu a ron shila lal chuan kho chak mi fing te chu ko turin ati a kho chak mi fing te chu an ron kala heroda chuan a zota engwanga mudu nge an ni ti te a zota kho chak mi fing te chuan lal heroda chu nau piang lal thar lo piang tu ro om thu le RCM moi ta kan zui thu le lalina nau lo piang tu chu an rin thu an soya lal heroda chu alungai ta em a achia lo te zong zong a chhuat tir ta peka achia lo te zong zong a chhuat tir ta peka kho chak mi fing te nen lal heroda chu a in ngai tu a alungai ta em a ke lo lal tur hi ano mem ni atia ril ru a ha em a achia lo pakhat chu a ko ba le khasiak tu te le pui thiam lal te ko turin atia pui thiam lal te le khasiak tu te po ron kal hala pui thiam ziak tu te ne na chuan lal heroda chuan lal thar lo piak tur chan chin chu a zota tin an hi chuan a ne na judai rama Bethlehem khwa a heti hian zol lein azia kha nang Bethlehem judai rama mi judai kho puite zinga ite ber top lo I chunga changin of tu alo chuak do sia kami Israel ho te vek tu tur chu ti hi an ti a chu mi thua sia chuan heroda chuan a chhuat tir ta veka lal nu thlengin a chhuat tir veka a chia lo pakhat chu a ko lut le ngala kho chak mi fing te chu a ru ka ko turin a shila kho chak mi fing te ne na chuan heroda chuan kalta ula
nau te thu chu ding chu takin hazo chuang ro tin ke po in ama chu chi bai ka rom buk ve theinan in mu ve la min ron chilang cheu atia ti chuan ko chak mi fing te le lal pa po chu an chuak ta veka Judai Rama Bethlehem khwa ran ina Mari le Josepha ran le ran vul te ho ne nan lo lama Chuan RC chu no sen om na zona ading ta a ko chak mi fing te po chuan chu RC chu an zui zela chuan an bong te ho po chu ranina chuan an thung fel ta a no sen chu an ena chibayam buk ta a bok khupin chibayam buk ta a an ro bo ti an honga lom na ram kachak te bero te mura te an hlana chuan zana lo ni a ko chak mi fing te chau chu an muta a an mut lai chuan an mu manga vatir ko te an ron shil ru ta su su meya an shil ruk an shil zo nu chuan ko chak mi fing te po chuan lo har ta a an mu mang te an soi khoma mak an ti em a an mu manga chuan nal heroda omlo na lama kong danga changa ho tura shilan ni angin kong danga chang an hota a